Oh, hunte kan nei tlema jon kha zung zung ila ma saberin organizer te just tele moderator te zo zo galom thu ka soya kan pi moderator renga chelo Mizo society ka hati halun khal ta mela vuina kan topic hi Mizo society le entrepreneurship in rem ti ni ti chani Mizo society kan han ti hiang ke ni Mizo society kan han soifia don cha Mizo khotlang kan ti na ni mei do na Mizo te chu tu te ge kan ni Mizo khotla ga cha tu te ge che Mizo khotla cha Mizo te ni ve kan ni che Mizo te chu tu te ge tribal minority Christian kan ni third til to entrepreneurship kan ti mei chuan til siam chwa manufacturing khol lian le hau tak mang lova thuak manga tho tho service bika a include binga ma se khove phason zelin a definition te a hwam zar tir zela agriculture lama ezong farmer kan ti te agripreneur an ti ta a khol thiam na lama sumdong te technopreneur an ti ta zel bokani ti choni census Mizorama khotla nga cheng te census kan ni thung bera khanin kan population hi noi som ni in tungkum 2024 a hanin census pangai tak engma chhuak rola chhuak le loma se unprojected population a han noi som pathum mani a ti choni heng noi som pathum jing a hanin heng zong hi kan telani chu wang chonin graduate he kumtin hani an claim tial tin he ki an tam tial ani chu wang chon nang le ke ngei po hi kan graduate zon han ge kan ti don eng nang e kan tho do sarkar na to kha min dai vek don lo ti chu van tlang shiat entrepreneurship hian in labor market ate po demand asiam velezela employment opportunity tha asiam mai baka marginal utility sang hle ani Mizoram hian DPIIT hian recognize startup hi som pani chuang ania he recognize startup te anrun omzo nu hian in unemployment growth rate hi 10% at 2.3% han atla nyamani oi hun atlim sia ti tur kan nei tam sia entrepreneur te chu tu te po kan ni the no pang ber changa upa ber changin a khwam hi azalu tu ka upa aval upa thalai te zong changin thalai na mulo punzel na khotlanga hianin Mizo society le entrepreneurship hi ala in rem lawi kan ti zel don hem facts and figures ka rom phor chhatla to te achang khani abhan chiang em kan thlai thar chwa ve te reng hi enangu tiang thil da thatna Mizo khotlanga thok for vira khotlang pumti tlai tu ni boxi me chu entrepreneur te hin ya CCP kal te zo a nutrition te kan che ome ti chuanin khotlanga hian thlai ching tu te ta na thian tha entrepreneur hin ni bokani Mizo society chu omkhom tel kan ni advertisement shan palangai lo le sel economic survey of India soili ang 2019 to 22 adai to kha emerging startup economy ne ya chu ta chuanin scheme ti sang po atam hle small and medium enterprise MSME kan ti te Mizoram startup mission kan ti te hitelani Mizoram society ta na thale tangkai khotlang dom kang thei tu kan hlok pui tu re engwangi ne kan khotlang hianin a hlok pui lovin a tangkai pui lovin a inrem lo pui te lu lang ni a to pata na karon soi du chu Abraham ane na pathiani nangmal somna niang che atia khotlang mi pui za je la somret pasari Christian ani na khotlang le entrepreneur chu awahan inrem khep bomale ti in karon kipane kalom no pong chok kan nak konga chuan azirtir ula alen hun thlengin athalo wang ti ani kan te lai changen han enila kan education system te hi ataka man chuana lam hoi zonga zirna kan nei tlemin kan len nu vocational training program tlokani tur kan entrepreneur te han en ila training chuak ai chuan mani ngai to na manga mania bulchan antam zok Mizoram entrepreneurship and startup policy sahni sampakwa atanga data kan ne khan han en ila DIPP recognize hi somni pasari chau startup kan nei ni women led startup hi hanena som pani cha anom bokani chu chuan ati chan chu entrepreneurship hi Mizoram society culture kan tradition kan zirna kalphung den hian ala inrem lo ti hi facts ani p moderator ka statement number 2 chuan Peter Jukes chuan entrepreneurship hi risky mainly because so few of the so-called entrepreneurs know what they are doing ati omzia to entrepreneurship a risky ememani achan pui bra chon entrepreneur in ti claim te chau hian until ti lai chil takan shat wangani ati omzia chon chu kan society a hanla lut ta ila in fui phurngai reng nam kan nilom ni hun bialak lu mumal nei silo investor po kan la hu zo cha lo ni sponsor tak nya po huna tu kan wana kan zong roi china nilom ni chuta chuan chutakara sumron lu churong hal silo han startup pontiro ikan innovative ideas te hi bulchan tak tur chuan sumlu kan nei box silon har sa ni chu chong ka statement number 3 na ami shailu te thei che a statement number 3 bulchan nan sumlu kan nei chatok lo ngai to na chatak innovative ideas nei ma ila a bulchan na tur sumlu
kan nei chatok silo chuan kan idea de chu aral ringut turani apani na chuan bungro Buroton Colman Tolu to Kenny, can infrastructure and Lazir Tok and Miserable Society at one. Hanina Kong Telutukte, Amanatoni to Roki, Mani Potak Napo, can Hanshal Swadonin, Aton Swana Avangani, Mani upon MZU Sport Line, can artist teams a can't die banana chipska, to eat Yutuka, Oye Van Lake Van Dutak and Kongi Omate, Kita Zotlanga Bag and Zorla and tea. So, Aumzia Kaum Lutugani, to Vagin, can Mizo Society, Kalpungten in Hian, Alla in a rem low Lutugani. To statement dotli at one. Economist Ming Tong Joseph's computer chuan ngai to na thar ne na thil thar mu chuaka a is tu azon na ta mang themi chu entrepreneur ani ati mizo te hi entrepreneur ni to chuan kan ni phung tuna kan moral en chuan ala in rem lo to kani mizo te hian consistency kan tla cham din na ngiang het nei lo nam kan ni flow again kan kala in ron ti do adikalom flow chang kan kal in siam ram kan theilu tuk ama ro chu a boina live chu enge kan ti chuan Dindang yang hen to consistency kan chamani kan te rei peisi lo kan the duala MCS exam result ron chuaka competitive tum leng hal chau chin kan ni chu tiang moral ni mi na at mi in bul achana zuile dil nam kan ni awang hian hei wang hian enter kan and social ter aspiration and so entrepreneur ni tu chon kan la phalo ni ti hi facts ni ron ya thak te ni lo kalome Masayin judge zom tak tak tele pi moderator in sa vain ka zirlai puidu takte chi bai karon bu masa chauni masayin kutuna ka ma chiron soi khan facts atia kan education system le entrepreneur hi facts ai la in mil lo facts aron ani aron tia ma se facts kha aman chia lo nge facts chu engma kan nial thei lo thilom sa ani education kan Mizoram education system le entrepreneur hi chu facts ani thei lo chan chu kan opinion and dang veka kanin nial thei chuta chuanin emerging startup ecosystem nei chapola Mizoram hi pasari na kan ni entin nge chu in rem lo kan ti thei 64% population working age group Mizoram hi working age group 64% hi entrepreneurship kanin mangboka 50% as Mizoram population working age group kan chiara azat ve item hi entrepreneur kan mangboka tin karon soile du chu Mizoram legislative assembly chuan ni som thum pakhat thathum sang ni som ni pani khan Mizoram market act sang ni som ni pani kha pass to boka tin kan sarkar hian entrepreneur lam hi aboi pui ma Mizo society ne in rem lo ni se aboi pui pe don mi chu wang chuan investment sum capital an soya ma se enge zone tin tuna program abuat sei chin sen rang le ngen mu kal tlangin investment ma ani idea an va pho chuaka kami mang khan investment aron lu thina chu tiang te chu tin tuna kan platform mek aDumAVar te hi lom ngai lo ni lom mi tuna kan din thei na chance to entrepreneur wang ania Mizo society nen ting in rem lo kan ti thai in rem lutuk zo ka lom tin Journal of Northeast India Study ina achua chu Mizoram hi Kerala zo che literacy re sang ber kan nia literacy le IT skills a Mizo te hi kan sang e mema heng computer skills kan nei te kan khovel da chona ber chu internet ani heng computer skills kan nei thleng te hian entrepreneur lam kan on chuan kan hlotling e memang tin entrepreneurship development program sang agency sang small industry development bank SIDB kan ti chuan Mizoram maron line entrepreneur lam hoizongin Mizo chalai te mai ni lo entrepreneur lam tuishim shim tan ma aron laboka tin entrepreneur renka hian i BRAP business reform action plan renka Mizoram hi somni pangana kan nia 2019 report ania Northeast Bika pani na kan di kalome statement pakhat na karon so nga langa limited marketing lam hi entai la pu eflal mangaya dispenser sem chuak tu khai kan shechewin ka ring hwal ngawa mi hi angai to na chu acha tak meu me ma se chu tirwal zon ashal chhuat na tur lam hian a huap zau violo ti kan shebokang tu na han Mizorama kaushan te hianin
a sacrament dispenser siam so hi later vexe abak ang tin ya dang hi kan shal swaliang ti hi kan zona ni pi moderator tu ba ka chuan keilani ang Mizo namtem society la te box si sum chevel claim box hi chuanin entrepreneurship a hausatak ni tur hi chuanin ala theilo hulhwalani chuan ka statement pahina chuan entrepreneurship ringot hi ma ni in todel na tan a chati ang doin avar lam hian anron soitani chu an shelo hulwal ti hi karon soidu ni apa sabera chuan demand le supply hian a in mildon lo malsa chu ai chuan demand chasi sang zel tur box si vogvulte agriculture lamte kan investment kan invest zo kila abik takin vogvulte hi han enta ila AMC area a hian vogvul phalani to don lo chu wang tak chuan AMC area po na te vok firm te siam ta ila demand sang chauzel tur ania supply na tur phan na tur om lo shim Mizo te hian vok sa hi engtik lai man kan ngei don lo chu wang chuan vok lama te hian firm lama te hian chan lata ila tumia chuan in to dila kan economy ati sang zo kanga chu Mizo te nen hana in rem zok bokani chumi kan soina chang chuan job security kanon soi thleng le ang job security Mizo te hi chu Mizo society hian job mani lo chatak nei damlo ni khwal har sanna po security nei chatak hi kan du chu tiang ang nam kan ni wang chuan entrepreneurship nen han a in rem lo Mizo entrepreneurship pa chuan atira phe chuan hlo mu mal hun bin nei hlo lak tur kan nei lo Mizo te rei pe lo lok na hwa zung du kan ni na wang te po hian entrepreneurship hi a in rem lo tak zeta chung ai chuan hetiang sarkar na te hetiang keiman ni rama lo hlok sa tiang anga ezon na bulchan he acha zo kani ka statement tombera chuan economy lam enila kan Mizoram census thung bera khan 12.7 lakh population vel kan ni kan claim lu tuk chutiang ang claim lu tuka chuan sum che vel a claim theilowa economy ti sang tak tur chuan ala chatok lawan entrepreneurship hi Mizoram economy survey 2023 to 2024 kan GSDP te kha enila kan industrial development I fe to agriculture la mai han percentage ala sang fe zok ti kan hu entrepreneur millionaire emo Mizo te zing entrepreneur cha kan ti te za pakhat po percent po latling lo ram kan nia tuta hetiang ang entrepreneur kan smell shed na la relo tuta in awareness chala omlo boxi ke ni ang Mizo te hlok na muvat du te rei pe chuang si lo namnen hi chuan Mizo society hetiang nen hi chuan entrepreneurship hi a in mil lo takzet ani kalombe pi moderator kalome ma sang Greek mifing Plato khari han ti dei tiang philosopher anita khapa kan hetianga in bakkai na hun an ne han nei china khanin aking puite kha el puite kha alo hial ve china in hial anin hial na an siam lai khanin pumro ang khan alo vari krap chinta lova in ti se khum china ni ome Plato khan in the spirit of Plato kan an ti don em ni niang voini ya kan kin puite hi in hial chu shkop me amar chu ani amo pi moderator voina ka songoi zom puite ina an hor mona an research an data le an zir chiana ron sop chhuatam taka changkan he entrepreneurship hi mani ke dinna sum tuak nan acha ti mai ni lavin kan ram huap tan pot thok thak thilan izia le kan society tan inrem zia ni zia khachu achiang thokat to thleng ka sia Economic Survey of India 2019-2020 meu in the Northeast India region na khanin Mizoram hi entrepreneurial activity chan sakna ber aron ti ta hnu kha chuanin Mizo society in ain rem lo la ti chal kha chu a chau thu baro thil to lu tuka lu thak to thu thalu tuka katia confex la kha chan hem sia kha pi moderator le lama kan king puita hian hemi kan in bakkai na muala hianin muzuk fe chone om phoron king lu ta amar so steve shop sa tharau khan bazukai ni lokap darani ti ha karon soi du ni facts la figure sa chu kan lama khan achang to ni pi moderator khala mu karon chu e khalu tuk to lo me he kan researcher sa khan chan hem to boka chu ai chuanin hun han voi tu chu thil thua khanin pi moderator hei le lam pol ten an hiana chen khat karo kalong nei to me me an soi chak si an leim hora om to amara chu an mathe ngam si lo an soi ngam si lo chu entrepreneurship an huwa ani den taka chon entrepreneurship an huwa ani englo kan ko tlang ne na in rem lo an ti ni chuan kan ram ne na kan ram din chua theina tur kong dang hemi min siala min ko mu saka ngai ni voi ni hian pi moderator pakhat ma ron na lo om lo rodna pakhat ma ani tanga hian ron mathe hi lo om lo chu karon soi duwa chuan min sia chu tir ta ka pakhat boka chu pi moderator saiwana le meri dongete ina an romanticize kan an ti don mi niang an han chei moi pakhu ma kha khami an sia chu tir ta pakhu ma kha mi chum chi ani ta athina thuru khan sha lo ta ni sirva sham thian shamri le luang re moi te khan ni an ti an han ti ta
alim na thuru kan ni tak tak em phe chu kan shela wani amai chu ataka chuan pi moderator pakhu ma kha na kha tho tho kha ngai ni mgnrga atang alak lu tlem te chang kan afa te panga ka achom sai sheilen chu soilo an ai khop kha dai chok chok ani khatiang kha ne pakhu ma din hun chu pakhu ma khan huani le lam po te hian pi moderator pakhu ma khan huani this one in kazo le do pakhat bok chu le pi moderator le lam po te hi nang ma ka changin kazo do ngati pakhu ma khan huat what do they have against him mo an chung ai thil nge lo ti kha ka shiat kha cha ko mani chuan in hei atop lam kar han nai don to atop kharna ni han ti tamai tai lang getse mane huana la i so ena atong china le anu fuma thil theng ta kha khami ron shiat chhuatir ta getse mane huana khan eng thil nge theng lungai ne lo mang ta mishing pai mi swal te kutan hlan don hi tia chuan khan tai le tal dong ge mi pui ta khan ron theng boka anjinga pakha chuan si bai rabi nang hi emni Nazareth isu chu tia mitui fra khataron luang tla ama pu chu chanta ke nge hi ni the passion of the Christ 2004 chu ati lo chiana eti tur chu ti ta che atiani chu ti bokin ajir ti ten he na po khanin thoula ikalangu ti in machine na khovel chan dam na kong chu apanani chu ti bokin voini hian zoram kan chan chwa theina turin zoram kan tin chwa theina turin thoila iding chwa kangu ti kha karon soi du entrepreneurship le Mizo society in remani ti karon soi du kalome pi moderator oh hello pi moderator le lam te kha an off topic lu tuka pakhu makha entrepreneur emo antia pakhu makha entrepreneur ani lauti kha khonga itakin lo chang ro se chuan ka soile du pakha chu Mizoram a hian Mizo hlang kan nom aron tia tuna dolian tak tak nei te hi vai an ni ti hmesha sak bok se ka du ni ti chuan ka sei number 1 a ka lu thei entrepreneurship hi mi zong zong terem ani lo impact na thuk tak nei a lo cham ma sak na te rei pe na te nei tan chau ani ti in hidayat rizvi business founder la tak chuan atia he lo chiang ila ka du awm sia chuan kan society te rei pe lo thil la ra piang bo zui chin dual te rei pe lo lutuk nam kan ni laglu mal tak om si lo a hai salai ber abul chan na atop leng hal mai chin nam kan ni awangin entrepreneurship le Mizo society te hi ain evem lo ti mi lo sha sak ula chuan economist ming thang tak kan neya Joseph's computer chuan ngei tua na thar neya ati idea nei thil thar hu chuaka chu thil a mu chua manga sum alak luna kha entrepreneur atia business neng khan lo shat pel lo sham ula ka du bogani Mizo te hi entrepreneur ni tu chuan kan ni phung tu na kan moral kan ngei tua na hian ala phak lo ti kha mi lo sha sak bok se ka du ka statement panhina a chuan kan Mizo society a chuan entrepreneur ni ai chuan competitive exam result in hu ha ma zo ka tuna mover lam avar te apoyan UPSC exam pek tum ino mga in omani ti kan sia a chuanin entrepreneur nga tinga Mizo society nen a in ramin ti chuan entrepreneur nin tum mai lo nga tinga UPSC exam min tum so ka na lu in tum thau chu wang chuan a in ram lo ani ti ha kan sia ta poimo ka statement dot le a chuan kan natural resources la malu tila forest survey of India percentage wise in pakhat na kan nia kha mover lam hian an shelo ani mai the an shat lo chuan ka dem hle ani ti chuanin resource kan nei cha kan ti po ani the chu ti rol chuan eng ang poin khwak cha po nei mai ila kan ramin leilung hian zil hle ma se khol bunangai khol kan bun chuan power lamin engma a phusuk zo lo tuna hian Mizoram a hianin peak hour hian kailama dar nga changa dar saria hian megawatt za som nga vel kan manga zinglam dar hi achanga dar li in kala megawatt som ruk atlem bera kan mang chuti chungchang kan ramin megawatt engzan nge kan siam chwa ve thei som panga changa som hi chawani chu wang chuanin kan rama hian entrepreneurship hi alarem lawa kan society ne hian ain rem lo hle ti kan sha ta ngai bukani education system alu donila Mizoram has skill development and skill enhancement training kan nei chatok lo tin en kaini education department sang kan chan mun kan ron dem ket ani kalome hello sarkar thara training ve kha chu anan ti chatura nga ngo amha sain agriculture le ran vul te hanon soya tunang layan define dana chuan agriculture lama farmer kan ti te hi agripreneur an ti to chuanin ani chuan a mingan on hial
opposer an ni nang yan ron nial ve me dong ka ti kha ka thu sei zoi chuan be sei boa be sei bo be sei na reng te tan in na to lawang be sei na karon siam don chau Mizoram a hian entrepreneur a hlotling thei ti hi aDumAVar book example a han mang le taila an hlotlin em hi hei enga tinge ain rem lawa kan la hlotling thei lawang an ti fo kan conservative mindset lu hui kan pe ngai tin in ron chan chana khan in assumption sin ron soi vel mai ya give me statistics chuanin karon soi le du chu pakhu mate po kha agripreneur an lo ni ta dei tin ani chu tin Mizo society hi zirmi te chuan close knit society in telkhom tel omkhom thin kan ni ti an sia entrepreneur ta nenge poimo an ti chuan khami idea kha thu san ni ta se sales kha poimo sales tur chuan nge mi pui chutiang tur chuan relationship kan nei chatanga ya Mizo society hi close knit society kan yang in kan in pui to na kan relationship cha ma chu wang chuan entrepreneur ni du kan mem kan zinga loban pharlok oh kha UPSC kan tungvek lo nia chu wang chuan beula in la hlotling ang an ti thing kha entrepreneur lama po tuna kan stage hi example la ta na cha ma an ni hi an en ton tla ka chu wang chuan be se ya bolowa kan la hlotling mang kalome oh P moderator atop nan ke ni education department anga ding kan ni angin kan educate tuna hanin entrepreneur cha ni theya ini ngai zaka ma se kan sirna kal phung achang hian ala diktok lo ti hi kan chan hun net ania tuna entry na chatak kan pe theya metric exam tun nei khan subject pakhata chang question leak out an tia school pakhat chuan shat sa an lo thiam an lo sha sa po ani thei chen khat khanin ngatinge leak out chu a chalo lu tu thil leak out reng chu ngei ven mai la a chalo lam ani zia chu ti chung chuanin natinge zir lai te khanin complain lo khan zir lai bu vek ami a chwa tho awang khanin zir lai bu phek ma achanga to ber thiam ni ilang chuanin khetiang khan boina I complain te kha om lo zok tur adia chu ti wal chuanin khatia kan road memorization na kan kal lutuk awangin grassroots achanga adik lo awangin kan clock exam hola kan zir lai nge yom po kha kan so zimin kan nge no te kan pan thei to chin lo awanga nia chu wang chuanin entrepreneur cha ni tur hianin kan rama helai Mizo society a hianin kan caliber na la phak lo ani ti kha misha saktoring ka do ani ti chuanin tuna hian entrepreneur cha kan ti hlo thling kan ti te hi Mizo rama hian za pakhat po an la thling lawa awm sia chu mi reng hian sarkar na kan einvek a chan chunga tinge job security cha lom enge lodam lawila bill min tum sak thea sarkarin pension om thei bok chuti lai helai entrepreneur tho hlo chi alani thok lo chuan hlo om lo ani lai kara entrepreneur lo support vak ai chuanin kan tho lo po kan dam lo po kan in nga na thei kan in nga thei na tur sarkar na lawa te hianin riu pe ila chat takin kan zilai te hi beila ti chuanin entrepreneur chani ai chuanin helai Mizoram society entrepreneur chani ai chuanin I sarkar la wa te hian lutila sum tam tak la chwakila job security chaum box se chu kan chan man khedani ka kalome